Valalpui aw. Mizo mipute Kamal chu. Nice. Zing kan tho a nizan chu puan sin tur an dah si lo a hei eh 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 a kawt hi kan ti lang lawk mai a puan sin tur an dah si lo a tho sin tam lutuk a kan mutui lo khawp mai a. Chuan sahbawn te toothbrush toothpaste vel eng an dah lo a chu vel khan an ei phawt tawh a ni chuan hei eng an ei tur an ei tur en ila kan en chhin vak ang camera hi ka thleng thiam vak lo a lo che ve vak vak zel a. Rice hi chu ka ei tawh lo a kan dah theih phawt awm a vai thil deuh ka ti awm a tlem hi chu ka ei ang weight a dik lo ka ring sia nimin kha chu thil hrisel lo kan ei hnem em lo hei pu a piah ni zan te mutui maw mutui tep a mahni tho sin tam duh a tho si kha a ni hetiang kan dah ang rei lo te chu lo in record ve rawh se lang. A nei tur thak zel te buai thla. Nimin kha chu ka vlog kha chu en chu har viau ang ka lo ti che nasa lutuk a GoPro ka vawikhat hman na ania. Vawi chu zia deuh rip mai hre ang. Thak leh tho nih hi. Lai ram chu thak thak ngam lo tan chuan har khawp mai. Awle eh vawiin nimin nimin khan GoPro GoPro ka keng a GoPro in ka vlog ve chin a ka vawikhat hman nan nia ka bak ah ka set thiam lo ni ka ring video kha en a har an ti lutuk a keipawh en a har a chet te kha lo che nasa kha vang chuvang chuan ka phone pangah hian kan vlog leh tawh zawk ang aw hei thil kan ei zo a mamawh vel lamin kan chhuak lawk ang a chuan vawiin chu chhunah dar sawm velah kan training ang a chung vel chu ka rawn ti lang ang kan hun hman dan chu ka rawn ti lang chho leh ang aw en a nuam deuh tawh beisei ang phone hian hei ka hma hi pu OP pawh a kal sek tung mai ni nizan a mutui lutuk a a in mu vung vek a tak takah nizan ah thosi in min seh nasa lutuk a kan in mutui lo duh angin Saw lai dawr vel sawn en ang aw umm vawiinah ah eh ah kan hun hman dan vel pawh kan rawn ti lang ve leh zel dawn a ni phone a lak hian en a nuam zawk ang phone nghat hian kan vlog tawh riang hei kan tei kan tei a kan gym kan khelhna tur gym grassroot boxing gym kan thleng dawn a kan kal nghal lawk dawn a ni grassroot ah hian. A thian pa val a kawt hriat a eh kawt chhin a awm nghal bawk a an hmu zuai ang a vawi chhunah kan training dawn tho a helai hmunah hian piah lawk sawn tawh an lo a hnai ang reng khawp mai a kem khat pawh a tling lo a ni meter hre tawh lo ka en leh lo chuan helai building lian deuh hi a ni. Umm Uapi a sawi duh te nem a tawng char char a camera kan on chiah a ngawi daih zel nia aw ti hi a tawng ngai lo mawi lo ti nge. Helai hi ni a kan lut ang chhung hi chu ka ti lang ngun tawh sawtah kan ti lang tawh mai dawn e helai hi tui hleuh zirna hmun a nia tui hleuh an zir a ni dawn kha an phei thin phawt ang. Helai hi gym chhung a chhungah an lo lang leh ang. Umm helai chhung chu music an rawn play avangin sound kan off leh hring a hei kan thlalak ho hi a mawi khawp mai khi pa phei hi chu a pa a ni helamah hei vala kawt hriata pawn training a lo pe a hei hruaia pawn six pack a nei a ni hei hruaia pawh. An chhuah tha khawp mai six pack nen awm ṭup mai a omega pawh khi chhe hei dawrah electrical te toothpaste te kan lei a hei hei pawh a duh sawi mek a ni hei gopro kha chu nimin a ka vlog kha en a har viau na chhan chu gopro hi ka hmang a maw ka vawikhat hman na ania vawiin chu ka hmang tawh lo ang ka phone ngawt in ka phone ngawt in kan vlog tawh mai nge aw guys another. Thei kan lei leh lawk dawn a, a chhung hi chu vlog an phal leh lo ka ring a, an phal lo zel a video lak hi chuvang chuan a chhung hi chu kan ti lang leh hrih lo ang. Umm hei thei ah lawk saw dragon fruit leh thei buhfai leh lo hawi lo lo hawi lawk teh nangmah kha lo hawi lawk teh aw hei OP pawnin lawk aw watermelon leh chemte leh almond vel a lei a ni thla kan laksak nghal lawk nge. Umm hei training turin kan insiam a aw pian ha nawt anga kan kal thei ni nichina kan gym va kalna ah khan kan va training dawn ni a gym chhung kha music an play reng avangin vlog vak a rem lo a bakah tih pawhin music off sound off in eng eng ka rawn ti ang tlem tlem chu ka rawn dah lang veng a va training ila va training ila ti hian. Weight te kan hria anga chumi zir chuan kan training dan tur leh kan thil ei dan tur pawh a hriatthiam ve deuh tawh dawn a ni. Umm training turin kan kal ang hei ka thlawh. Thil ah training dawn training ang training ang umm hei ka thianpa Yugandhara pawh an lo thleng a val a theu nen te an chibai a interview min rawn nei pah dawn a ni hian media lam an la thawk pah a grass root an la thawk bawk a ni fel em em a ni. Changtupa te ho thlalak en leh lawk ang mawi riau mai a. Mizo mipute Kamal chu. Nice. Mere dost yu. Mizo mipuite a hmangaih vek chu ni. Training tan nan treadmill an tlan teuh dawn a ni. Bag bag te kan hnek a bag hnek lai pawh hi music an la off lo a copyright a awm zel avangin ti hian tawi te hi kan ti lang ve hrim hrim ang. Zoflash pawh hei a inpuahchah nasa khawp mai helaiah grassroot boxing academy ah an coach tha ber coach hriat a an pet a saw a ni an hmun hma pawh a nuam a yes good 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 come on come on Come on, tha em. Aia khabe ru awm tawh lo. He pui khawp mai lai heng te hi an hmun na a ni a hei an bag khai dan te pawh hi nalh khawp mai a chhuat te pawh an tih dan hi Mizoram lama lo ti ve duh tan hei an hmun mai kha rawn ti lang zuai zuai a ni saw lamah sawn gym a awm a hetlai hi boxing area tih a ni ta maw chuan hetlai hian anmahnia ahh boxer tha te leh ahh hnam dang boxer an ngaihsan tha tak tak te kha an tar bawk a mahni boxer chi hrang hrang Indian boxer chi hrang hrang kha an tar chhuak ve bawk a ni. Saw lai sawn in. Zote hnuaiah chuan vaipa a awm bawk a. Tunah aw a thial a thial pawn a hnek turin tunah hian a zir mek a ni. Aw a thial pawn an ti Mizo chuan aw a dulah hawlh a thial pawn a an tia khang kha. A tlu a tlu tlu. A ring fiak tha thak thak ke. Ropui khawp mai. A tluk loh pawn ka tlu mai thei. Fip tung tawh mai ni. Tun ai hian huai tak ni zawk a phim fe tur a ngai ang. Ya. Awpia an kawm dawn mek a hei. Vanlalpuio Vanlalpuio. Dubai lam atanga rawn kal ho pawh an rawn thleng tawh a Dubai lam atanga rawn kal Ukraine te a then hi ram hrang hrang an ni ve hlawm a. Tunah hian Zote kawmna an nei mek a. Zam ngai lo. Because I am very fast. If you were an animal, which animal would you? Cheetah. Describe yourself in a box. Describe yourself as a boxer in three words. Speed, power and dangerous. Where do you see yourself in five years? Asia champion and maybe world champion. What is boxing to you? Everything. Name your dream fight. Now I know it. Your favorite boxer? Yeah, my favorite boxer. I know it. Yeah. One word to describe your fighting style. Uh, Mexican style. Good? Okay, bro. Thank you so much. Thank you brother. Thank you. Thank you. Thank you so much. Praise the Lord. We, we, we are going to exhibition fight. Yes. Exhibition. Yes, Alia. Juram Chuana. Tihian a then an interview a chuan hei a thenin training class an tan leh mek a ni chutih lai chuan keini chu aw in kal dawn ah min lo hrilh rawh ka lo chhuk ang a ti kan chho lawk ang a kan inthlak na te pepsi zero sugar hi min lo pe hlauh mai a chhawl a hal em mai kan in lawk ang ka thianpa papa pa. Kan training zo a haw phei leh mek a ni tihian kan mu hah kan mu hah chawl ang a kan mu hah chawl ang a tlai dar li velah kan training leh ang lei a ho ang a sava ve te sawi ve dawn hei. Umm room ah kan mu hah chawl a ti hian hmangaih ber te biak hi chu a lo nuam a nia nge a meng sar sar a sa a um diam diam mai a ni eng pawh ni se ti hian tlai training dawn ah kan inhmu leh dawn nia tlai lam dar li a nia hei training turin kan leh tawh a ni e dar li leh a chhan vel tawh. Nak tuk tuk leh weight lak ania kg hnih vel ve vek an over a dik hman tawk vel viau tur a inngai ang gym ah hi hmu dawn deuh gym kan thleng leh tawh a warm up nan black coffee in zuaih a chuan saw lai chhung saw eh eh gym kha ania helai hi eitur vel an zawrhna kha a ni. A kinah la ei teuh ang. Training leh tawh dawn ni. Heng ho hi vai naupang ko vala ka hriat a training pek leh tur te an nia kan bawl vel a ni mahse an tawng hi tih rik thei loh zai an play ring thei tuk a copyright a awm dawn zel a ka hriat pawh hian helai hmuna ka mizo naupang kawl ve te nih hi a ti fiam vel a treadmill ah. Tunah chuan kan tlan leh phawt dawn a ni warm up pah nan tlan leh ṭel ṭel phawt ang thlan pawh a tla tha tawh hei OP pawh tlan nasa khawp mai ni pawh a tle hlarh tawh a ni. Vala pawh hei naupang ho class a pe leh a a training class pek dan hi tough khawp mai ni hi helai hmunah chuan nilengin class hi darkar tin hi a awm a an pe chho deuh mawlh mawlh a ni hei pa rorum leh chhe lo em em mai kan lo en chho ang tah hian copyright awm dawn a ka ti ri ngam lo a rep pah. Mahse hemi tak hi chu kan ti ri lo ang a pawnah hemi dawtah hian a rep leh dawn tho a chu chu kan lo ngaithla mai dawn nia aw hei helai a rep vel hi chu a hmui phun ringawt te kan en mai ang. Training zo inbual zo a 59.5 te zikhat leh chanve ka la over a naktuk ka incheck ve teh ka inzang ilo over dik dawn chhung lo. Ka zia khat leh chuan ve naktuk leh tuk leh la awm a eh naktuk siam tawh naktuk tuk leh zing ang a inbuk dawn a naktuk leh tuk leh zing nen dik hman tawk vel tur a ngai ang aw hrek ve hlek tawh chu a ngai umm training kan zo leh tawh a hei yo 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 training kan zo kan haw kan kal aw yo vai ho nen kan inhmu kawng chungah kan kal Aizawl a ni leh lo. Aizawl hei hi Aizawl lo Bangalore ni. Bangalore Bangalore ka rawn hi ta thu ka phuah chhuak. Mizo tawng chuan Bangalore, Sap tawng chuan Bangalore. Vai tawng chuan Bangalore. A ni. Aw. A ni a ti ka ti. In ti dan dan in a ti. Kan lo kal a ni a ti. A mi. Pawh ni se kan haw leh tawng e. Tihian. Eh kan training zo a kan haw ang a zanin chu tih tur kan nei tawh lo ei in pawh eng emaw artui kawr var tih vel bak leh eng eng emaw thei lampang vel kan ei ang a chaw vel chu ei tur kan la ngaihtuah tih lo ang a naktuk tuk leh weight lak ania kg khat leh chanve vel hi kan la over a chuan nakinah rei lo te. Vlog tih tawp nan room velah an rawn lang leh ang zanah. Hei ti hian room ah kan awm leh tawh a ti hian zan tir ania zan lampang chu tih tur kan nei tawh lem lo a kan thiante vala te ho kha an rawn leng ka ring a chung ho vel chu a ni mai a an chhuak peih kher tawh lo ang keini chu hei video hi upload ka duh tawh se ti hian ka duh tawk anga vawiin vlog chu. Day one part 2 na ni tawh hi vawiin vlog chu kan duh tawk ang aw lo en zel dawn e subscribe kha lo theihnghilh lo ula hai.